phim khur le te ang u ziak tu sang te Ronald FSC bunga chang som panga tanga som pariat chuti chuan in khosak dana phim khur le ru mi ate anga omlovin mi fingte angin omzok ru hun thalo taka om kan ni awangin hun chu mang tharo chu wangin a takin om suula lalpa du zong enge ni ti riat thiam tum zok ro wain rui ching to su chiat na bul ani e tharawin khat zok ro pathian in fing ati hi khovel lama fin na hi ni se chuan anen thleng thei kan tlem khopang pathian in fing ati hi chu athu oya khovel thil te a intibol lo lo te hi anni pathian hi chu awathatak em mi chakle felte thlang mai lovin tu ma du sak bik nei lovin mi zong zong nun na a kan lu theinan afapa chu kan tan aron hlan ani si a nam tin zinga tu po ama tria thil dik taka ti apiang alom zong mi anni ti in tir ko te bung som chang som thum panga min ril ani mi ring te hi suala kan lo tu vek to a fel na reng nei to lo thiam lo changa rem na mabak vek kan lo ni to thin ani kha ma se pathian chuan min mangai na chu afapa I suwa chuan fak tlakin aron tilanga kan ai aron thi na a chuan ma se tunge ani a enge khovel a local chan po hi kan re thapei lo ani zok hi kan aya nun ron hlan tu ai chuan khovel thilte kan thlang zok tlat thin ani sia kan sual man mu tur hi chatuana tan ani don sia adu to lowang u kan nun na a hian thu kan nei mi si lo heti maya thiam lo changa kan om chuan apoi don emai nun na nei to lo pathian nen thlen ngai na nei to mi lo kha nun na kan lo neya kan fel na lo ni turin Krista chu pek kan ni to ani lal isuan nei lova kan thi ani chuan apoi ti hian a soi chhuwa thiam lo khoparap thak a rem na a chuan pain kan om don ni khongaya min chan dam na po poisa lo te chuan an tuar khopang kan hun ton mek te hi a that lo em hi mo tun ang po a chhezonga hun nununga thil thleng tur tidik tua kan latang ani chuan kan chan hi a chhevia wang hun tha pathian in min la pek te hi a hlut na hre thiamila ama in tuklu na hunatan I mang zo kong u kan nun na te hi chu chhum rei lo te lo lang ral le mai thin ang te khin sak chau kan ni hi mo sual nia kan riat te hi chu Krista Isua a kan thiang hlim to na rin na atang chuan kalsan mak zel to zo kong u kan chak zong lovin setana hian min thlem ngai lo ma se pathian chu arin omin thlem na kan tor thei bak kan chunga thlentir a phal lovin thlem na rolin tlan chuana min siam sak zok thin ani chu wang chuan pathian ma a chuan lam tur kan nei mi lo athu oina chuan kan mamo zong zong pek min tiam ani zok si a chu po a thon vek ani kan nun na Krista chuan kan mamo zong zong hi pek kan ni vek to leya kan dam chung chau ngai tu a kan tharau dam na tur ngai tha kan ni chuan mi a ber kan lo ni anga setana lom zong ber kan siam sak alo ni bokang hei hi setanan atum ber ni in Krista thesena lei to te hi min ruk bowa min ti hlum a min ti chiat vek hi atumani kan chiat vek na tur ngai tu atu kan la thurol pui du ani chuan intifing viau maila mi ale der kan nirngot lal isua ero nun tam kan nei nana local ani angin ama ring tu te chu heleya le van rama po chu nun chu kan lo nei to ani kan ti le tho om mi lova pathian in Krista Isua a miron chandam hi chu kan van nei thlot ani hi
mi sual nung tlak to lo le thiam lo chang to ten Krista thi na le tho le na chuan mi hring thar ni na kan neya chu thia tho le nun kan lo rin na maya mi fel le thiang hlim thiam changa ruat kan ni mai hi a hluani chu tiang kan lo ni to si chuan rin na omin sual kalsana thil thati in ring rengin I omang u kan chandam ni hi a hlat mel mia to lo hi rom bung som pani chang khat le chang ni chu wangin u naw te u pathian khongai na awang hian in thoi na nung le thiang hlim pathian lom tlak ni turin in taksa chu a hne na hlan turin ka nge na chu chu tiang chu in rong bol dan tur tak ani e tun lai khovel om dan ang hi trom su in nun phung chu in ril ru ti thara omin ti danglam ni vek ro se ti chuan pathian du zong tha le lom tlak le that fam kim chu in tha theyang lalpan mal som chau ro se